Vawk Vulhtute Thian ke Khawlhring official Piggery YouTube channel Thlirtuten chibei ule I hlawkpuia no chhiat thinem Vawk No Chhiat Brucellosis le Enkawlna kan soidon ani Thlirtuten abula tanga top theng minor thir sak theu don dia Vawk No Chhiat Brucellosis henat na hi kan rama atam sot le maya hriat mai har satak ani a hriat thaina ol sam ber chu hlawkpuia no an chhiat thin ani thakim lovin no an hringa achangin apui chhul chunga an thisa vek thin ani vokpa ani chuanin atilmu le ru chuk tu te avung thin ani he channel hi ilola subscribe lo ni chuan khongain min subscribe sakla notification khayon phei chuan video thar achua piang ini first sia theidon ani like khamin han pek sakla comment section lama ingai dante min soi sak ve don dia Vawk No Chhiat Brucellosis Enkawlna henat na hi hlawkpui tam takin vokpa achi tha tu pakhat anin trom chuan vokpa in avei du hle a vokpa in avei to chuan apuia a hnoidar ta thin ani chu wangin vokpa chi tha tu chu hlawkpui som emo som panga ai tam viltir lo atha ani damdoi bik specific medicine anei lova doctor kova athisen exam tir thin tur ani hlawkpui henat na nei hrin te chu lei lo tur ani ti kha Thlirtuten kan hre theu don dia vokpa tilmu vung chu breeder achi tha tu tan man lo tur ani vokin le avel te damdoi mangin kan ti fai kan ti thiang hlim thin tur ani doctor ron a thabera enkol nuwa no a chhiat le chuan hlawkpui Vulhtuten kan hlawkpuia kha ti ral mai tur ani ti kha kan hre theu don nia ka channel te min hlut saka abula tanga top thleng min thir saka wangin kanone